Awle, Mabiak a thawnthu dah khawm channel min lo thlir sak thin tute, in zavaiin chibai leh vek ule. Tlang Tinthang, Buallung pasal tha danglam. Bungkuana, Ziaktu, JR Kingball. Biakmawi mantuten chutia an pasal tha chhuan vawr ber mai lum ta tawp tawp mai chu lo puih tumin an rawn thawk chhuak ve nghal a. An dawi chu hman an han tum ngawt a. Mahse Hmingthanga lakah chuan engmah an ti thei ta hauh lo mai. Mak an ti hle mai a. Mahse an hotunu chuan lo hrethiamin anmahni bei let tura an mi buatsaih a ni ve tih chu a hre mai a. Chutih lai chuan Chhingi te ho chuan rawn bei let ve nghalin chulai hmunah chuan an inbei ta nuaih nuaih mai a. Lo in um kawi zawr zawr tawk lah bo lo, an insual buai nasa ta mai le. Chutah Paliana chu rawn ding chhuakin a ngun hnam chu han vilikin Hmingthanga chu a rawn bawh phei ve leh ta. Hmingthanga inven lohna lam a malpui chu a ka hlawk mai a. Hmingthanga chu tawlh hnung dawrin chumi pah chuan a feiin Paliana bekah tak mai chuan an hem sak ngheng mai chu Paliana pawh chu a let ve tawp mai a ni. Rang taka pawh zui nghalin a fei chuan a han chhun zawt zawt a, chhun fuh thawih thawih pawh chu a ngah e. Mahse Paliana chu rawn ding chhuak lehin a beihpui pa chu a en run mai a. Chutah Hmingthanga chu han zuan thutin a ngun hnam chuan an sat ngheng mai a. Hmingthanga lo indanna lak atang chuan a ngun hnam chu la leu thutin Hmingthanga mit kovah chuan an hnek thuai mai a, Hmingthanga chu a let hlawl mai. Chu pa chuan a ngun hnam chu paih lawkin Hmingthanga chu a rawn bawh zui nghal a, a hrawkah chuan a rek bet ta tlat mai le. Amah lah a pa lian ropui mai si a, Hmingthanga chu a rek hneh kher mai. Zo tak mai chuan a han khai ding lawp mai a. Hmingthanga pawh chu a thaw a cham dawn ta mai le. Mahse a piah maia biak mawi let reng a han hmuh chuan chu chuan tha thar rawn pe in a nghawng a rek tu chu a kut zung te atang chuan zen lut in a kuai char nghauh nghauh mai a. Paliana chuan a kut zung tang Hmingthanga elhna chu na a ti ngang mai le. Chutah Hmingthanga chuan A chal chuan chu pa mit kovah tak mai chuan an tauh ngheng mai a, a tauhna bawk a niang. Amah pawh chu a let ve tawp mai. Mahse rang taka rawn ding chhuakin Paliana rawn ding chhuak tur chu a han pan hnai a, a bekah chuan an pet thuai mai a, a sir tluk dup mai le. Chutah Hmingthanga chuan lo nghakin a lo ding hle hle a, amah pawh chu a chau ve takzet tawh a ni. Paliana mit ko chu a thi duhin chu chuan a khaw hmuh chu a ti phe ruai mai a, a tuan a tihfum phah hle mai bawk nen. Hmingthanga chuan han pan hnaiin hnek chawrh mai chu an tum a. Mahse Paliana zawk chuan a kut chu rawn vai chhuak thutin Hmingthanga biangki-ah chuan a kut tum hrawl zet mai chuan a deng ta dawt mai. Hmingthanga pawh chu a hlawm nawk mai a. A luhai lutuk chu a tho chhuak thei mai bik lo. Chutah, pai chhar chhar chung hian a rawn ding chhuak ve leh ta. Paliana chuan a samah chuan lo thamin an phih tho lawp mai a. Chumi pah chuan Hmingthanga hmaiah chuan a hnek ta chawrh chawrh mai le. Minaran tan han tawrh zawh rual chi a ni lo. Mahse pasal tha, a thiannu tana beitu a nih tlat avangin chuti maia tlawm ngawt thei a ni tlat lo a ni. Hmingthanga chuan chutia a dawh ngawt chuan rei a tlin dawn lo tih chu a inhre ran a. Mahse a sam zialah chuan a man nghet ropui mai bawk si nen tal chhuah ngaihna pawh chu a vang kher mai. A ban rekah chuan nghet tak mai han manin a khupah ngei mai chuan an tlawh ngheng mai a. A tlawh fuh bawk a niang. Paliana pawh chuan a sama thamna chu thlahin leiah chuan a let tawp mai a. A khup chu dawmin a ṭe ring ngang mai. Chu ṭe thawmah chuan midang inbei lai te chu an chawl thup mai a. Hringmi pasal tha te pahnih insualna lam chu an rawn hawi ta thup mai le. Hmingthanga chuan a sam chu han hui pawk pawkin Paliana let reng chu a pan chat chat mai a. Dik tak chuan amah pawh chu a chau tawhin a hmai te pawh chu vung luk mai hian a hria a. Paliana rawn thu chhuak mek chu hnaih chilhin a hmai hlai hlup maiah chuan a hnek ta siah siah mai a. Paliana pawh chuan a theih ang angin lo hnek let ve mah se la, thu chung chuan duh ang takin hnekna thei hek lo le. Hmingthanga lah chuan a khabe kualah chuan chiang fe fe hian a hnek siah siah mai a. Paliana pawh chuan dawl zo lovin a awn ta ruai ruai mai. A tawp nan a tlu tur chu a bekah chuan a hnek leh siah mai zawng. Paliana pawh chuan a tuar ta bik lo, a let ta tawl mai a ni. Hmingthanga pawh chu a thi nasa in a hah lutuk chu a thingthi hnawk mai a, thawk an la kawk kawk a. A chempui hriam em em mai chu phawrhin chu paliana nghawng chu a tan sak ta hmiah mai a ni. Chutah Hmingthanga chuan a hmanrua te chu han la in Lasi ho inbeihnaah chuan a zuang lut ve nghal zat a. An khingpui te chu a thal ta zung zung mai le. A chhan pawh a kal dawn khan Zakunga khan dawi hmangin Lasi te laka a him nan a siam tir tawh kha a ni a. A ni hmanrua erawh chu dawihlo chu tatin chu chuan lasi te chu a thal zung zung tawh mai a ni. An tan hmelma thar dawi hmanga thuam an hmachhawn tel ta bawk nen an hmelma te chu rei tang zo lovin an tlawm zui ta a. Hmingthanga chuan Biaumawi lo let reng lam chu han pan hnaiin a kuah hle hle a. A beng bulah chuan, Ka thian, ka lo thleng tawh asin, harh teh tiin a ko mawlh mawlh a. Reilo teah chuan chauh hmel tak a rawn meng diar diarin, Hminga, ka ngai lutuk che asin. Min chhan min chhan tura i lo kal hi ka lawm lutuk aw tih pahin a rawn nuih sei a. Midangte pawh chu rawn kal khawm zui ve nghalin chutia an rawn chim takah chuan eng han sawina hun ni tawh hek lo. An tho dun ta a. Hmingthanga chuan, Hei hi an hmunpui leh an hotupa chenna a ni lo. Tun hun hi kan tan hun remchang a nih hi. An hmunpui chu va bei nghal ang u, tiin rawtna a han siam a. Thenkhat hliam buaipui tur leh an mi mante veng tur te chu dahin a dang zawng chu an kal leh ta a. Hmingthanga chu a lawm kher mai. Biakmawi an chhanchhuah hman avang chuan a thaw pawh a veng huai mai a ni. A taksa erawh a chauhin a na ve tak zet thung a. Mahse a hun lai a nih tlat avang chuan han chawlhsan chu dikin a hre bawk si lo. An beih tur te awmna hmun an han thlen chuan an insiam rem nghal zung zung a. Hmingthanga chuan hma hruaiin pu chhungah chuan an lut a. An ni lam chuan chutianga an rawn beih chu an ring lo nge ni? An lo inring lo hle mai a. Sangpar mawi chuan a thil tih theihna hmang chuan an kap alh ta zuai zuai mai le. Midangte pawh chuan rawn bei zui ve nghalin lehlam ho pawh chuan an rawn kap alh ve zawk zawk mai a. Chulai hmun chu a alh eng zuai zuai mai le. Na tuar ṭe rawng rawng thawm chuan a rawn zui nghal a. Chutih lai chuan Hmingthanga silai chu puak thuai thuaiin chu chuan pawi a khawih nasa thei khawp mai. A chhan chu silai muah chuan hmelma ho huat tur hlo an tah vang a ni. Mipa ho chu an let tawp tawp mai a, Hmingthanga chu rawn bei let ve thin mah se pawi thamin an tawk thei lo va ni. Chutiang chuan a hma rawn chhuak apiang chu an let tawl tawl mai a. An lalpa ber awmna in chu pan zelin lo dan chu tum ve sa teh mah se Hmingthanga hmaah chuan an tlu phawk phawk mai a. An ṭe rawng rawng mai a ni. An Lalpa awmna an han thlen chuan inchhungah lut nghalin Lalpa ber chu silai leh fei nen lo ding zaiin a lo hmachhawn a. Sangpar mawi chuan, Lut mang, inpe rawh. I duhamna avangin i thuneihna leh thil tih theihna chu a tawp dawn ta a nih hi, a han ti a. Lut manga chuan, Nang hmeichhia, i lakah khan ka inpe lo vang e. In thlahtute thu rochhiah pawh palzam khawpin thuneihna i duh zawk a nih hi. Mi duham ber chu i lo nih hi. A ngam chuan min rawn bei ta che u, a lo ti let a. Sangpari chuan, Pui tur che pawh an awm tawh lo ve. In pasal tha chhuan vawr pawh kha kan dah tha tawh. Heng zawng zawng hi nangma cho chhuah vek a nih hi, a han ti leh a. Lunmanga chuan, A tha e, a ngam chu lo kal rawh u, tih leh a hmanraw lek chhuah chu a han rual a. Chutah le Hmingthanga chuan, Kha le, Ka thiannu in lo tih hrehawm man chu tih leh bawh phei chu a han rual zui nghal a. An fei chuan inkhak tawn zak zakin an thiam dun kher a mai. Midang ho chuan hmuhnawm ti tak leh tang ru teuh hian an lo thlir thap mai a. Chutah Hmingthanga chuan a lo tih thin danin a fei chu khawh chhuak phutin a han um zui nghal a. Lutmanga chu va bawhin an inchai ta thial thial mai le. Chutih lai tak chuan Sangpari chuan rawn kawk ṭek chhuahin Lutmanga chu a khawng zawt mai a. Hmingthanga erawh engtin mah a awm lo thung. Lutmanga chu a bawh bet ta reng mai. Sangpari chuan, Va man bet rawh u, a han ti a. A naute ho chuan Lutmanga chu an man bet ta a. An thian an man te chu chhuah zalen vekin chulai hmun chu thian faiin an tih tur zawng zawng an tih zawh hnu chuan an chhuahsan ta a. An hmunpui lam pan chuan an let leh ta a ni. An hmunpui an va thlen chuan Biakmawi pawh chu lo zia awm tawhin a lo tho chhuak peih tawh a. An thawmah chuan rawn chhuakin Hmingthanga a han hmu chu midang pawh zah zo lo chuan a rawn kuah thlawp mai. Midangte chuan an dinhmun chu hriatthiam sak takin an lawmpui zawk em em a. Inchhungah chuan lutin an inhmuh loh kar a rei ta bawk a. Biakmawi chuan sawi tur a ngah kher mai. Pindan pakhatah chuan kai lutin Hmingthanga hliamte chu amah ngei chuan silfai sakin damdawite chu a han hnawih sak a. Biakmawi chuan, Hminga, kan hmelmah ten min man khan ka bei a dawng em em a. An hmunpui ber min hruai thlen hunah phei chuan keimah thil tih theihna awm te hi an thiamna hmangin an hip chhuak vek ang a. Sal angin min chhawr zui tawh ang a, ka hun pum chu chutah chuan ka hmang tawh dawn a ni. Chu zawng zawng chu ka hlau hran lo. Tawn loh erawh ka duh mai zawk a ni. Ka hlauh ber leh min tihrâwm ber tu chu nang ka hmu tawh ngai lo tur che hi a ni. Chu chuan min tihrehawmin min tina em em mai a. Mahse i nunna hlu tak chhan huama min chhan tura ka tan hei chen i rawn kal hi ka lawm tak meuh meuh a ni a han ti a. Hmingthanga chuan, Ka thian tha ber i ni a, engvangin nge i tan chuan ka rawn thawh chhuah lovang? Thian tha ber tan te chuan kan che chhuak tur a ni dawn lawm ni? Kei pawh hian buaina tawk ila min pui lo bik dawn em ni? Chuvang chuan lawmthu sawi reng kha ka duh lo a nia, ka pui thei che hi kei tak zawk hi a sin lawm ni? Kan khua ka thlen hunah chuan ramngaw dur pui pui te kha kan fang leh Kan khua kan thlen hunah chuan ramngaw dur pui pui te kha kan fang leh ang a, kan la inkawm leh dawn nia. Chung bak a thlak hlelh ka nei bik lo asin, a han ti a. Biakmawi chuan a rilru tak tak a sawi tih a hria a, a lawm kher mai. Chutia duat taka an inenkawl lai chuan pawn lamah chuan thawm lo awmin Kan lo lut dawn tih thawm hi an hre zui nghal a. Biakmawi chuan, Lo lut rawh u, tiin tha deuh chuan a lo chhawn a. Sangparmawi leh Chhingi chu lo lutin an rawn nui lut var var a mai. Chhingi chuan, Ka hruai thlen a ni a, mahse tu emaw a hmuh takah chuan min hre chang tawh reng reng lo mai. Ka thin a rim tlat. Khawnge, ka lo thu ve teh ang, tih leh an inkar a thut chu a han rual a. An nui dar dar mai. Chutah Sangpari chuan thu tak deuh hian, Hminga, kan buainaah kan hnuk lut ve che a. I nunna pawh hlan ngamin kan tan i rawn bei a. I nunna pawh hlan ngamin kan tan i rawn bei a. Hnehna min chanpuiin ka unaunu min chhanchhuah sak bawk nen. I chungah hian kan lawm tak meuh meuh a ni. Lawmthu sawi nan enge i duh ber min dil rawh. Kan theih zawng a nih phawt chuan kan pe ngei ngei ang che, a han ti a. Hmingthanga chuan, E khai, chutiang a ngaih tur a ni ngai lo ve. Nangni awm lo ula chuan keimah mai te chuan hneh mi rual pawh an nih loh tawp kha. Tin, he thilah hian min hnuk lut a ni reng reng lo va, ka thian tan ka bei a ni mai. Lawmman lah ka beisei hek lo. Lawmthu sawi fo pawh hi ka duh lo va nia. He lam hi chu duh tawk tawh teh ang u. Tha te te hian i inkawm zawk ang u, a lo ti fel then mai a. Sangpari chuan mak a ti kher a mai. An awmnaah hi chuan mi reng reng hian phut let beisei vek hian an awm si a. An tan chuan mak han tih loh rual pawh a ni lo va ni. A sawi tur hre lo chu a ngawi zui rauh rauh mai a. Chutah Chhingi chuan, Ka tih reng kha. Kan thiana hi chuan engmah a duh lovang ka tih kha, inti thei fe hian a han ti zui nghal a. Sangpari chuan, Hminga, engmah i lak loh chuan nuam kan ti hauh lovang a han tih pawh chuan Hmingthanga chuan, Lusei kan ni a, tanpui ngaite tanpui theia kan awm hi lawmman ropui ber a ni e. Eng thil pek mah ka duh lo a nia, i sawi tawh lo teh ang u a tih tak tlat avang chuan engmah lawmman lam chu sawi zui tawh lovin hlim takin an titi tlang ta zawk a. Zanah chuan Sangpari chuan a thuphung hian, Hminga, eng chen nge min changpui thei ang? a han ti a. Hminga pawh chu harh chhuak thutin, Chhingi, khua ka chhuahsan atang khan engtia rei nge ni tawh? tiin a han zawt let ha a. Chhingi chuan, Zan 30 dawn chu a ni tawh, a lo ti mai si. Chutah Hmingthanga chuan mang an hmel deuh mai hian, Khai a, zan khat riak tur chauhin asin ka chhuah le. Ka u chuan min va han ngaihtuah dawn em? Engpawh ni se, Chu chen chen ka lo thang tawh a nih chuan a hma thei ang bera ka hawn ka hawn a ngai nih chu. Naktuk hian let leh mai pawh a pawi lovang. Ka u mawlh mai kha a lo mang ang dawn e mai a han ti a. A awm dan atang chuan a u a ngaihtuah zia pawh chu a hriat theih reng a ni. Chutah Sangpari chuan, Hminga, a nih leh inchhungkaw chanchin min han hrilh teh. Ngen ti tih chuan a han ti a. Hmingthanga chuan sawi lo an tum zet a. Mahse an hmelah chuan an thutak tlan em avang chuan fahrah an nih zia te, an ni in a enkawl dan zawng zawng te, a ni nufa te an thahsak dan te chu a han sawi a. Lasi nula ho chuan uluk tak hian an lo ngaithla thap mai a. A sawi zawh chuan Sangpari chuan aw han thian kharh kharhin, Chu, i u chuan a ngaihtuah hle dawn che a nih chu. Ngaihtuahawm che pawh a ni reng a ni. Eng pawh ni se, naktuka i haw chu a ngai a nih ber chu. Chhingi hian a hruai haw leh dawn che nia. Ka unaunu zawng, a taksa a la chak loh bakah helaiah hian chinfel tur kan la ngah si a. Min han pui phawt se la, A ni pawh a rawn let leh vat dawn nia a han ti a, an chhuahsan ta nghal a. Hmingthanga te haw tur chu an zavai deuh thaw chuan an thlah a, dik tak chuan an tan chuan a hlu em bawk a ni. An hmelma ten an hneh mai tawh tur rawn chhan chhuaktu a ni bawk a, an zavai mai chuan an ngaisang em em mai a. An kal dawn chuan Sangpari chuan lut manga fei an man sak kha rawn la chhuakin, Hminga, engmah lah chu i la duh bawk si lo va, engpawh ni se kei chu helam hmun enkawltu hi ka nih avangin ka rawn kal ve mai mai thei si lo va, min hriat reng nan he fei hi ka pe ang che, a han ti a. Chutianga hriat rengna thil pek a nih avang chuan Hmingthanga pawh chuan lawm takin a lo pawm sak a. Tichuan a mit chu tuam sak lehin an thlawk leh ta vang vang a, Hmingthanga riahbuk kawtah chuan an tum leh ta a. Hmingthanga chhingi mal chunga a mu chu a rawn harh zawk mai. A harh rual rual chuan a kut chuan hum nei hian a inhria a, an ennak chuan fei nalh zet mai hi a lo hum reng mai. Hmingthanga chuan, Chhingi, enge thil awmzia hi? a han ti a. Nui chung hian Chhingi chuan, Hminga, i hriat ang zawng zawng kha a dik vek e. Kar a hlat tham em avangin a tak rama thlen thei a ni si lo va, mumang ramah kan che ta a nih kha. Mahse thil thleng zawng zawng kha chu a tak vek a ni e. Chumi tichiangtu chu kha i thil ken ngei kha a nih kha. Kha fei kha uluk hle la, I tan a la tangkai hle dawn a nia aw. He fei hi a hlutna em em chu nunna a chhan hma bik em em a nia, a han ti a. Hmingthanga chuan, A mak hle mai. Mahse a tak tak a ni bawk si. Ka hrethiam hauh lo mai. Ka muthilh chhung zawng khan min lo veng char char a ni maw? a han ti a. Chhingi chuan, Veng e, mahse hrehawm ka ti miah lo va nia. Ka hun tawn tawh zawng zawngah chuan ka hlim lai ber a ni zawk ang, nui chung hian a lo ti a. Hmingthanga chuan, Chhingi, ka lawm e. Ka tan thian tha nih i tling tak zet e. Ka u pawhin min lo ngaihtuah tawh viau ang le, a han ti a. Chhingi chuan, Ni e, i thang rei ta bawk a, han haw tawh rawh. Eng sa nge i kah duh? a han ti a. Hmingthanga chuan, A khai, duhhran pa pawh ka nei lo, a rem rem a ni mai, a han ti a. Chu veleh Chhingi chuan chang han tum raiin an buk piah lawkah chuan zuk chal leh sanghal te, sakhi te chu rawn langin, A eng ber nge i duh? a han ti leh a. Hmingthanga chuan, Keimah chauha kal ka ni bawk si a, sakhi hi a tawk viau mai, tiin a han chhang a. Chhingi chuan a rilru te te chuan, Pasal tha dik tak chu i va han ni em? a ti rilru vang vang mai a ni. Chutah a han zai zir a, sa dang zawng chu kal Chutah a han zai zir a, sa dang zawng chu kal bovin, sakhi chuan chulai vel hnim chu a la pet zui mawlh mawlh thung a. Hmingthanga chuan a fei thar chu han banin an tin vang vang a. Chutah le, a zak dawhah tak mai chuan han khawh zawtin Sakhi pawh chu a leng awr awr a, a thi zui ta a. Sakhi chu akin haw tur chuan a inpeih chu a ni mai a. Amah lo en rengtu Chhingi chu han melhin, Kan khawdai thleng min thlah peih lawm ni? a han tih chuan Chhingi ngui deuh bar tawh pawh chuan hlim hmel rawn pu thar lehin, E khai, pei e a, duh phei la chuan in inchhung thleng rawn thlah che pawh ka duh alawm tiin phur tak chuan a rawn pen zui nghal a. Hetih lai hian Bualung khua chu an buai map map kher mai. Chutia an pasal tha tuai tir, huaisen em em mai leh an innghahna ni chho tan mek, zan khat lek ram chhuah tuma bo zui ta hmak mai chu a ngaihna reng hre lovin a ngaihna reng hre lovin an hrilh a hai tlang kher mai. Ni thum lai a rawn haw tak lovah chuan khawtlangin an zawng ta ringawt mai a. In lamah ni se, a u Lalhniangi chu a tap bang thei lo va. Mi khawngaih pawh a hlawh hle mai a ni. A ni lah tak a, anni unau hi tette atanga fahrah an ni a. An chhungte nei ve chhun Anni te nufa lah kha ralin an thah sak daih bawk si. Tunah lah a nau chin hriat lova a han bo leh ta mai hi han khawngaih chi loh zia zang a ni lo reng a ni. Lusei dan anga ni sarih an zawn hnu pawha an hmuh zawh tak lovah chuan a ruang aiah changel dahin puan duma tuamin an zawn haw ta ringawt a. An inah chuan zawn lutin khawtlang chu a ngui nghuai mai a. An pasal tha, mi huaisen, ral hma an himna ber chutianga a han khuang cher bo hmiah mai chu ui loh rual pawh a ni lo reng a ni. Chutih lai chuan a thiante pahnih, Rammuaia leh Thangkima chuan midang ho an tawm hnu pawh chuan an la zawng zui ngar ngar a. Mahse ni sawm lai an han zawn leh hnu pawh chuan an chhehvel ram chu an zawng nasa viau tawh chuan an hria a. An thiana hnu hma awm engmah an hmuh zui si lo avangin an beidawng ve tawh kher mai. Amaherawh chu, an rilru kilah chuan beisei erawh an la nei ve tlat mai si a. Bawmzo lam pawhin chutianga an beisei ten harsatna an tawh takah chuan tihngaihna awm hek lo, hlawhchham chuan an khaw lam panin an let leh ta a. An lalpa ni thin Rotlaia'n a lo hriat chuan pawi a tiin a hun lah a thleng teuh tawh bawk si nen a mang a ang ru kher mai. Eng pawh ni se keimah pawhin ka hmachhawn mai ang a ti ta ngawt mai a. Tlai khat chu Rammuaia leh Thangkima te chu sachang tur chuan an pen chhuak a. Hmingthanga leh Chhingi chu khaw lam pan chuan an rawn titi chho mawlh mawlh a. Chhingi chuan Hminga, che lo khan kawng sirah khan ding tlat rawh aw, a han ti a. Chutih lai chuan a thiante pahnih chu lo kalin an rawn titi thla bawrh bawrh a. An sir maiah chuan an ding reng a, mahse an hmu thei hauh lo thung. A thiante an hmuh chu Hminga pawh chu a lung a leng thar hle mai a. Mahse chhingin ngawi reng tura a tih avangin a tawng ta bik lo. An kal liam hnu chuan Chhingi chuan, Hminga, i thiante kha i be chak viau ang tih pawh ka ring e. Mahse, inkawmna hun zawng in la ngah dawn tho ve, a han ti a. Hmingthanga pawh chuan, Ni e, a lo ti ve mai a. An khaw dai chu an thleng ta. Chhingi chuan, Hminga, a nih leh ka kal tawh mai ang aw. Hei, dai kan thleng tawh a nia, a han ti a. Hmingthanga chuan. Aw le Chhingi, kan inhmuh leh hma loh zawng dam takin lo awm ang che aw tiin Chhingi pawh chu a ral zui ta riai riai a. Hmingthanga pawh chuan khawchhung chu dai lut nghalin chutia mitthi tawha an ngaiin khawchhung a rawn lut hlawl mai chu an lo hmu duhin an zui nghal hul hul mai a. A hmu ve lo an thiante leh an chhungte pawh chu in au zelin an ri lawng lawng mai a ni. Thenkhat lo chibai lawp lawp tawk lah bo lo. A puia nawiin Hmingthanga chu an zui hi a ni ringawt mai a. Chutih laiin Lalhniangi lo va hrilh tawk chu awmin ani pawh chu tap chungin khawlaiah chuan a rawn pen chhuak thuai a. A nau thi tawha a ngaih a lo haw mek a ni tih a han hriat chuan a tap pawh chu a mawh lo a ni. Chutah an unauva an han inhmu zet chu a u lawm lutuk chuan Hmingthanga chu a kuah thlawp mai a. A lo hmu te reng reng pawh chuan an lawmpui em em vek mai a ni. An inah chuan lut chhuak an tamin an khaw tana mi pawimawh ber zinga mi dama a lo hawng leh chu an lawm em em vek mai a. Zanah chuan a thiante pahnih Rammawia leh Pasaltha Thangkima te ram vak pawh chu lo hawngin an chhungten Hmingthanga a lo haw Hmingthanga a lo haw thu an lo hrilh chuan chaw ei pawh ngaihsak lovin Hmingthanga te in lam pan chuan an tlan ta nghal a. Hmingthanga an han hmu leh chu an lawm em em mai a ni. A bo dan chanchin an han zawh pawh chuan Hmingthanga chuan sawi dan mumal pawh a nei thei lo va, a ne ne kual liam mai mai thin a. Thangkima erawh chuan rin dan tawk a nei thiam mai thung. Rammuaia erawh zawng a la nau deuh bawk nen han zawh chhuah teh an tum viau pawh chuan an inzawt chhuak hlei thei lo chu a ni e. Midang an haw rem vek hnu chuan Hmingthanga chuan a fei rawn hawn chu han phawrh chhuakin nui chung hian, Hemi hlawh tura ka beih vang hian alawm ka thang rei em em le, a han ti a. Thangkima te pahnih chuan fei chu an han lek kual vel chhin a. A deh a nuamin a pian vel te chu a dik zaih mai a. Thangkima chuan, Fei tha tak a nih dawn hi. A pian reng a dikin a zawm zaih mai. Fei hmang thiam bawk a, i tan chuan a tangkai ngawt ang le, a han ti a. Zante a rei takah chuan anni pahnih pawh chu an ṭin ve ta a. Hetih lai hian heng lai tlang dunga lal ropui leh thil ti thei bera an neih, Hriakpui Lal Darmawia chuan a nu leh pa leh a fanu upa ber kum sawmmi ni a boral ta lungphun a tum a. Lunga phun zawhah hian khuang chawi chhunzawm nghal a tum nghe nghe a. Hriakpui khua hian pasal tha huaisen pawh an ngah hle mai a. Khawchhak tlang dung Lusei khuaah chuan khaw lian ber niin in zanga lai an inchhal nghe nghe a ni. Mi leh sa a ngah vih avang hian a chhehvel khuate pawh hian an be thain a pawisawi hi an chak lo theuh mai a. Mahse an lalpa Darmawi hi mi rilru tluang tak niin rorel-ah a thiam hle mai a. Khaw chhunga mi chhe ber pawh an diknaah chuan an thla vang hovin dik takin ro a rel sak thin a. Mi tluangtlam leh dikna tun din duh mi a nih tlat avang hian khaw dang mite pawh hi a hipin Lalsual deuh khuate pawh hi a khuaah hian an pem fo thin reng a. Hmandeva Ṭahzawl khuain Bawmzo khua an run pawh kha an lo hriat chuan Bawmzo lam chuan min rawn pur vaih se zawng. Theihtawp chhuahin kan han pui mai tur lah ni. An Lalpa Rotlaia hi mi tha leh mi tluangtlam tak niin ka mi ngainat zawng tak a ni asin mawle, a ti vang vang mai reng a. Lal ropui leh thil ti thei bera maiin a han sawm takah chuan an chhehvel tlang dunga lal awmte pawh chuan ngai pawimawhin kal ngei chu an tum theuh hlawm a. Tin, Dana an neih pakhat hi a ni ve hrim hrim a. Khawkhat lalin thil pawimawh eng emaw tak an buatsaih chuan an inṭawiawm tlang ṭhin reng a ni. Chu lungphun hun tak chu Bawmzo Lalpa Lalrotlaia hmu hun nghah chu a ni a. Khatia Ṭahzawla saltanga a awm lai khan Hrengkhuaia zurui lungpuam chuan, Rotlai, kan tet laiin kut min thlak a, Thisen hial min chhuah kha ka theihnghilh thei lo va nia aw. Tihian salah ka man che a, hna rim takin i thawk tauh tauh ang a, chawkaw puar ei dawn hek lo che. Thahrui i nei dawn lo va, nakin lawkah khuang ka chawi nia, nang hi hmelma beiin inmal beiah ka cho che ang a. I lu hi ka la dawn a ni, a ti thin a. A zu rui luh puam khan vawi tam a uan khum thin a ni. Chu tawngkam chu Rotlaia chuan a vawng reng a. Khatia an han tlan chhuah khan a unaupa anga a ngaiin khatiang taka a hmusit leh a ti duh dah kha a paidam thei thlawt lo va. Sal ang maia an enkawl te leh lal meuh ni si, ei tha pawh ei tir duh lova an enkawl te, hnathawka a chawr lui thin te, tawngkam chhe tinrenga a an khum thin te kha a paidam thei thlawt lo va. Hrengkhuaia'n a uan khumna ang tak khan thih thlenga inmal beihpui ngei chu a tum tlat a. Chuvanga a lalna pawh kalsan phah a ni reng a ni. A lo tlawm ta a nih pawhin Bawmzo Lalpa a tlawm e an tih kha a duh loh avangin a fapa hnenah a lalna pawh kian a ni reng a. Hriakpui Lalpa Darmawia hnenah pawh ka dam chhunga ka hma bak hlen tur pawimawh ber mai hi min rem tihsak theih loh pawhin min tibuai lo hram la. Ka tana harsatna siam zawng chuan ke pen lo hram ang che Tiin tih tak zetin a dil a. Rotlaia tawrh nasat zia zawng zawng a hriatin Laldarmawia pawh chuan, Rem chu ka tihpui thei lo che ang a, mahse i ngen angin buaina leh harsatna erawh ka siam lovang che, puih pawh ka pui thei lovang che tiin a lo chhang a. Rotlaia chuan, Aw le, i hriatthiamna bak ka phut lo ve. Ka buaina hi chu keimah in ka ching fel mai ang. He thil hi khua leh khua intih buaina tur pawh ni lovin patling leh patling inkara inmal beihna tur a ni a, a lehpek awm zui tur pawh a ni lo. A tu zawk zawk pawh hi lo tlawm ila, kha inbeihna mualah khan kan thu pawh a tawp ve nghal ang tiin thu an inthlah kha a ni. Chu hun Hriakpui Lalpa Laldarmawia lungphun leh Khuangchawi inkawp hun chu lo thlengin Hriakpui khuaah chuan an chheh vel lalte chu an ṭhuihruaite nen ropui takin an rawn lut bung bung hlawm a. Bualung lam erawh a hun dawn hnaiah an Lalpa Aithanga chu dam lohna in a tlak buak avangin a tel ve thei ta lo va. Mahse Aithanga chuan a pasal ṭhate pathum leh a khawnbawl upa min ber chu a aiawhin a thawh chhuah tir thung a. Chutia Hmingthanga te ho an pathuma an han vak chhuak ho leh thei chu an hlim tlang hle mai. Lungphun hma ni chiah chuan Hriakpui khua chu inchhir thlengin an Lalpa thupa chawina te chu an han hrilh a. Lungphun hriat reng nana darkhuanga thawn te chu han hlanin Hriakpui Lalpa pawh chuan lawm takin a lo dawng a. An thlen in tur an lo ruat sakah chuan an thleng zui ta a. Ṭahzawl Lalpa, Lalhreng khuai leh a ṭhuihhruaite pawh chu rawn thleng vein, anni pawh chu an thlen in lam pan chuan an kal zui ve ta nghal a. Laldarmawia lungphun chu a ropuiin zu leh sa lah an hniang hnar kher mai. Mikhualte pawh chuan ropui an tiin hahipin an sawi reng a ni. Lungphun mah tih tawhna ka laiin khuang an chawi zui leh nghal ngat te chuan Hriakpui Lalpa Darmawi hausak zia chu a nem nghet chiang hle mai a. Hemi ni hian chhun lamah intihhlimna neiin intihsiakna intihsiakna hrang hrang te chu an nei a. Mipui lam pawh an mit leh beng a tai hle a ni. A nawlpui an intihsiak zawhah silai leh sialte Thi leh dar vawrhna hun chu an nei dawn a, chu hun mawlh mai chu mipuite nghah fak pawh a ni. Chutia ro thil an vawrh hma chiah chuan, Lalpa, sawi duh ka nei a, hun min pe lawk thei angem tih thawm hi rawn chhuakin chu lam mipui leh chulai hmuna lal awm zawng zawng ten an hawi thup lai chuan Bawmzo Lalpa ni thin Rotlaia chu tawlh lo puan batin Chempui lian tak hum chung chuan a lo ding luah mai a. A hmel atang reng chuan a thin a rim a ni tih chu a hriat hliah hliah mai a ni. Chutah Rotlaia chuan vawiin a lal Darmawia lungphun tur leh khuangchawi leh a khuangchawina hun hmang tura lo kal Hriakpui mipuite leh tlang hrang hrang awptu lal zahawm tak tak te u Kei hi Bawmzo lal ni thin Rotlaia ka ni e, tiin a han inhmelhriat tir hmasa phawt a. Chutah han sawi zawmin, Vawiin ni hian inhriatah sawi duh ka nei a ni. Hun eng emaw chen kal ta ah khan ka khua chu kan inring lo lai run thut kan ni a, kei ngei pawh hi salah man ka ni. Chutia kan inring lo lai min rawn runtu leh sala min mantu chu tu dang ni lovin. Ka nu nuṭapa fapa, Ṭahzawl Lal Lalhrengkhuaia hi a ni, tiin a han kawk siah mai a. Han sawi zawm leh nghalin, Chutia min runna chhan chu, tun hma rawl thar kan nih laiin hnamchawm rawl thara velh ka ṭhelhna lamah kan intibuai a, chu thil vang mai mai chuan kan khua rawn runin salah min man ta a ni. Chawkaw puar min pe duh lo va, hna min thawh luih tir thin a. Chung zawng zawng piahah chuan kei hi a khuang chawi hunah ral beia min beih tur thu hi vawi duai lo min sawi khum thin a ni, a han ti a. Mipui ho mak ti chu an phun mur mur mai a. Chutah, Aw le, chutiang taka min ti duh dah leh min diriamtu chu tunah hian kan zingah a awm ve ngei a. Mipa takin ka cho a che. Vawi tam min sawi khum thin a ni lawm ni kha. Lalhrengkhuai, rawn pen chhuak la, thih thleng chuan i han inbei teh ang tiin a cho ta siah siah mai le. Chutih lai chuan lal pakhat chuan, Hetianga lal leh lal incho hi a va mak ngai ve. Lal Darmawi, nang enge i ngaihdan le? tiin a han zawt lang lang a. Lalpa Darmawia chuan, Ngaihdan ka nei lo ve. An pahnih inkar a nih ber mai chu. An sawi fel atan i dah mai teh ang u. Amaherawh chu, vawiin hi hlim ni a ni a. A tu zawk zawk pawh lo chak se, nunna inlaksak lovah kan ti a niang chu, a lo ti fel then mai a. Rotlaia chuan, Thiante u, dan pela ka lo che a nih pawhin ka hun tawn kha min hriatthiampui ula. In chanah han dah ve teh u. In lung a awi bik hauh lovang le. Min cho ang chiahin tunah hian ka cho leh te. Hrengkhuai, mipa takin i tawng tawhah khan i ding dawn nge? Mi dawihzep angin i tlan chhe dawn tiin Lalhrengkhuaia chu a en ngar a mai si a. Chutah Hrengkhuaia chu rawn ding chhuakin, Rotlai, nangin i ngam ngam chu ka ngam e tih pahin a rawn pen chhuak ve ta a. Lalmual zawlah chuan chempui hum chungin an inhmachhawn ta ran mai le. Chutah Rotlaia chuan, Kha le, Hrengkhuai, ka rawn thawk e, tih pah chuan Hrengkhuai lam pan chuan a tlan phei zui nghal a. A thlen hma chuan han zuang vakin Lalhrengkhuaia chu a sat ta chawrh mai. Hrengkhuaia chu lo indang ve bawk mah se, thinrimna nasa tak pai chunga sat a ni bawk a. A na ngang mai. A chem chuan dawl zo lovin Lalhreng khuai hnute zawnah chuan a thler thla hawk mai a. Han sat let ve nghal mah se la, Rotlaia chu a lo inbuatsaih tha bawk a, a lo persawn ve nalh mai. Hreng khuai chu han bawh zui leh nghalin a sat zawt zawt mai a. Lo indan leh tawlhnun hawn hawn mai chu a rual ta. Chutia a tawlhnu chuan a ke chu chhep sualin Hrengkhuaia chu a thal ta thuai mai le. Rotlaia chuan bawh zui nghal zatin Hrengkhuaia chem kenna chu chelh betin an in elh ta tiang tiang mai a. An chem chu thehsawn ve ve in kut lawng ngat chuan an insual ta. An inhnek chawrh chawrh a. Rotlaia chu a thin a rim bawk a, tin a lo inpuahchah tha ve bawk nen. Hrengkhuaia chu a chanchhe zawkah tangin a betah zawk a tang zel a. A hmai te chu rawn vung kawh tanin a mit ko te chu a thi zawih zawih mai a. Rotlaia chuan a thinrimna thungrulhna remchang chu hlah a tum lo kher mai. A bawh bian bian mai a ni. A hnek nasa ngang mai a. Hrengkhuaia chuan hmai a lawi pawh a nei tawh lo. Thi hlir mai hian a bual zui tawh mai a ni. Chutah Rotlaia chuan dimna nei lek lo hian kut a thlak zui mawlh mawlh reng a. Hrengkhuaia chu lo bei let tur pawhin chakna reng a nei tawh lo. A lo indang ṭawk ṭawk tawh ringawt mai a ni. Chutah Rotlaia chuan a nghawngah rek betin tual charah chuan a nawr bet ta reng mai. Thei leh thei lo hian Hrengkhuaia chuan, Ka tlawm e, Rotlai. Ka nunna min zuah hram rawh, tiin a khawngaih chu a dil ta a. Chutah zawng, Hriakpui Lalpa Laldarmawia chuan, Khai khai khai, Rotlai. I chak zawk tih kan pawm tlang e. Mi an tlawm tawh chuan zah ngaihna lantir tur a ni ngai e. Duh tawk tawh rawh, tiin a lo thelh ta a. Mi dik leh mi tluang Rotlaia chuan Laldarmawia sawi vang pawh chu ni lovin mi tlawm tawh na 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 chu bei zui duh bik lovin a tawpsan ve ta a. Mipui lo thlirtu leh lal dang awm ve te pawh chuan Rotlaia hun tawn an han hriat chian chuan tumah reng chuan an dem bik hauh lo. Awm an tihpui em em zawk vek a ni. An inbeih zawh hnu chuan Hriakpui Lalpa Darmawia chuan a rothil silai pahnih leh sial pathum vawrin mipui chuan an inchuh luih luih mai a. Chumi ni chu hlim takin an hmang a. An zinga hlim ber erawh chu Bawmzo Lalpa ni thin Rotlaia chu a ni awm e. Hriakpui Lalpa, Laldarmawia khuangchawi leh lungphun atang pawhin hun tam a liam leh fe tawh tihah chuan Buallung khaw thenawm Tlangpui khuaah chuan sakei huai a rawn tla hlauh mai le. He sakei huai hi a fingin a huaisar hle mai a. A chetna hmasa ber pawh Tlangpui khawnu parek lo sul hawng tlai zual bik chuan an khaw thlen hma hnahkhar kawnah sepui awn thawm an hria a. Khua a tlai deuh tawh bakah hmanraw tha an neih loh avangin an va chian mai ngam bik si lo. Mahse a thawmah chuan sapui a che a ni tih chu an hre chiang em em thung a. Khua an thlen chuan Lianthuama chuan tu sial nge hawng lo tih hre chiang turin a vak chhuak zui nghal a. Chanchin te a han zawh chian chuan an lal an lal upa sepui chu a lo haw lo reng mai. Lianthuama chuan a thil hriat te chu han sawiin chutia an khua sapui rawn tla ta mai chu lal leh upa te chuan an ngaimawh hle mai a. Zawlbukah chuan tlangaupa chu tir nghalin tlangval ho len chhuah hma chuan Tlangaupa chuan chin a va thlen a. An khaw pasal tha Kailiana ho chuan tlangval rual chuan Lianthuama sawina lam pan chuan an chhuak ta a ni. Lianthuama sawina lai hna khar kawn an va thlen chuan an lal upa sepui chu a lo let huang mai a. Sapui hnu pawh chu a lo la thar hle mai. An thawm avangin a lo insaseng a ni tih chu a hriat mai a ni. Sepui ruang chu a zawn hawna tur hlang te han siamin an buaipui zui mawlh mawlh a. Chutia an buai lai chuan Sapui chuan rawn zuan thutin tlangval pakhat chu a lu ah hmuamin thim chinah chuan a zuan phei pui a. A han thing nghek mai chu. Chu tlangval ring ruh chu a tliak ri buk mai a, a thi chiang kher a mai. Kailiana chuan a rinna lai chu an kap thuai mai a. Mahse chu zawng rin thu maia kap a ni bawk a, eng pawimah a khawih lem lo. Sepui ruang leh an thianpa ruang chu zawn haw in, chut atang chuan chu sapui chuan khua chu hlat san lovin dai hnaiah khua chu a vel reng mai a. An ran te a khawih fo takah chuan val upa te chuan kar kam an rawt ta a. Pasaltha Kailiana kaihruaina hnuaiah kar chu an kam ta a ni. Mahse kar an kam chhung chuan sapui chu a rawn chhuak duh tlat lo va. Zan thum lai thawm a awm tak lovah chuan a reh hlen dawn ta ah ngaiin an kar kam pawh chu an sut ta a. Mahse kar an sut a ni tih hria ni awm fahran hian kar an sut tlaiah chuan an khaw pathlawi kai ruma feh haw chu kai ruma feh chu a rawn haw ta hauh lo mai. Lenglen hunah pawh a la rawn haw tak lovah chuan a chhungte mang ang chuan thenrual tha te punin an zawng ta ngawt mai a. An lo thlen hma deuhah chuan thisen lo baw niaiin sapui hnu chu an hmu leh ta. Fimkhur taka chhui zuiin an piah deuhah chuan Kairuma ruang sain a ei bang chu a lo awm a. Tha taka fun khawmin an hawpui ta a ni. An hnungah chuan zuitu awmin a chang chuan sakei ngur chhur chhur thawm chu an hria a. A hnung bera kal tan chuan a nuam lo thin khawp mai. Tukhum hi a za mem mem thin a ni. Chutia sapui avanga mi pahnih lai an han inhlauh takah chuan kar kam tawh lovin a chanin an chang ta a. A chawchah atan sepa tuai hi an hmang a. Hmun thum laiah changin mi pahnih zel an inkawp a. Khawhmar lama changtute chuan Lenglen arkhuan hun awm vel lai chuan an sa chawchah atang chuan hlauhawm a hnai a ni tih hriain uluk takin mit leh beng chu an chhi ran mai a. Thla lah a eng tha bawk a, thui tak a hmuh theih a. Mahse han hmuh mai tur erawh engmah a awm bawk si lo. An sepa tuai thlun erawh hlo nei tih hriat tak mai hian a phi chung mai bawk si a. An awmna piah deuh thingkungah chuan an thlung bet a ni a. Sepa tuai chu tal chhuah tum hian a tal nasa mai nen. Chutia an sethlun ringawt an en lai chuan an awmna thingkung hnuai chu pakhat zawk chuan a zuk bih nak chuan le keipui lian em em mai leh tial ruan mai hian a lo chhoh thlir voh voh mai a. Rang taka a thianpa chu kawh hmuh nghalin silaia an han tin chiah chu rang taka zuang sawnin hnim zingah chuan a pil bo ta daih mai. Mahse awm nuam lo tawk tur hian thawm erawh a rawn chhuah deuh reng thung a ni. Hmun danga changtute erawh chuan eng thawm mah an hriat tak loh avang chuan an haw ta a. Mahse hmar lama changtute erawh a tak hmuh tur awm si lo chuan thawm a awm reng avang chuan nuam lo an ti hle mai a. Chhuk mai ngam si lovin thingah chuan an tawm reng mai a ni. Sapui huhang lah chu a nain a hmain mihring nunna a lo la tawh bawk nen an boruak tawn chu a dang zar mai a. Zana rei tak zelah chuan haw mai an han rawt a, chutih lai pawh chuan sapui chuan thawm chu a la nei reng mai si. An sialthlun an va phelh chu a lo hlau ve ngang a niang, mihring hmel a han hmuh chuan a lo nawk kual vel chung mai a. Sial chu an kai haw ta a, buaina dang tawk em em lo chuan an kal zel a. Mahse khawdai an thleng chiah chu ring em em mai hian sapui chu lo ha humin chumi hlau sial tal vel an buaipui lai chuan keipui chu rawn zuang chhuak thutin pakhat zawk chu a rawn zuan ta mai. Mahse a lo awm sawn hman hlek a, sakei chuan rawn ham hmanin a awm chu a thler hawk mai le. Pakhat zawk chu a bei zui leh nghal a, a malpuiah chuan a seh sak a, A malpui ruh chu sehtliakin a thianpa in silai a lo hmeh puah takah chuan sapui chu insasengin a kal bo ta a. Chutia dai hnai maia silai puak thawm an han hriat takah chuan rang taka tlangval ho chu tlankhawm nghalin sapuiin an ran kaih zawk bei lova mihring zawk dai hnaiah leh nghal a han bei ngam mai chu mak an tiin huaisar an ti hle mai. Hliamte nen khawchhung an luh hnu an luh hnu lawk chuan thler leh lama vawk chu a ngek rawng rawng mai a. Rang taka chu lam pan chuan tlan zui leh nghalin sapui hnu chu an chhui zui leh ta. Mahse zan thim hnuai a nih nen Val upa te chuan kan sapui hi a fin em avangin kan fimkhur a ngai a ni. Mi kan inhliam palh hmain i kir mai teh ang u. Khawvar hunah kan bei tha leh zawk dawn nia tiin an kir leh ta rih a. Khuate a var hnu chuan pasal tha zual mi 20 bawr vel inthlang chhuakin chung mite chuan silai humin sahnu chu an chhui leh ta a. Kar lovah vawk ruang chu hmuin an han bel chiang a, sakei chuan a lo ei then nual a. A ei bang chu seng hawi lovin kar kam hnan an tum ta a ni. Tichuan sahnu chu chhui zui zelin Bawnpikah an inchhui lut a, chumi thleng chuan an chhui ta a. Pik chu hualin sahnu chu an sahnu chu a chhuahna a awm em tih te an han en a. Mahse sakei hnu chu a chhuahna an hmuh loh avangin chulai pik bawnah chuan a tawm a ni tih an hre ta. Kailiana chuan, Kan silai kan hmeh puah dawn khan fimkhur tlang ila, Mi kan inral palh hlauh ang e, tiin a chah lawk diam a. An hual kim ta maw tihah chuan Kailiana leh mi panga chuan an luh chhuah dawn ta. An thawm hriain sakei chu a lo ngur chhur chhur mai a. Anni pawh chuan fimkhur taka pan hnai hriau hriau zelin an hnaih telh telh a. Chutih lai chuan feikhawh ang mai hian sakei chu rawn zuang dawk zawkin Kailiana te ho chuan an lo kap nghal thuai a. Mahse sakei zuang lai kap an ni bawk a, a sahuatah chuan an fuh ta hauh lo mai. Sakei chuan rawn bei zui nghalin pakhat chu a awmah a ham thler duai a, pakhat chu a darah seihin an thing nawk mai a. Chutah Kailiana chuan a hnung lamah chuan feiin a rawn chhun thawih mai a. Sakei chu rang taka inherin Kailiana chu zuan let tawpin a han hap nghal a, a bana a lo indanna chu a seh tliak rawp mai. Chutih lai chuan silai rawn puak thuaiin sakei bawpah chuan a rawn fuh a, sakei pawh chu zuang zawkin a tlan chhe zui ta nghal a. Han chhui zui dawn se hliam an awm nual avang leh an pasal tha ber Kailiana chu hliam zinga a tel ve miau avang chuan han chhui zui zel chu an zuam chiah si lo. In lamah an inchhawm hawng ta zawk a. Chu sapui rawn tla chuan tlangpui khua chu a ti buai tak zet a, a ti ral ṭi em em mai nen. Mahse, an lo lam hna te chu thawk lovin an awm thei bik si lo, an buai tak zet zet a ni. Hlothlawh an ṭul tawh em avangin an riak lo thei si lo va. Hrilkima te zauah chuan chhungkaw nga hi an awm khawm a. An boruak a that loh em avang chuan mahni thlamah pawh riak lovin Hrilkima te thlamah chuan an riak khawm ta ngawt a. An riah luh hmasak ber zan chuan thawmriva engmah an hre lo va, an tawt em em mai nen. A zan leh ah chuan Laikunga chuan chutia mi zinga riah ngawt chu nuam a tih chiah lo avang leh an inhlat lem lo avang chuan an thlamah chuan a insawn thla ta a. Zan laiah chuan sakei chuan a rawn bei ta mai. Thlam chhuat atang chu thlam chhuat atang chuan rawn zenin zan laiah chuan a rak ta chel chul mai a. Sakei chuan a ke ah seiin pawn lama hnuhchhuah a tum a. Laikunga chu a theih tawp a han avin, U Hrilkim, min han pui teh u. Hei, Sapuiin min bei a nia, min han pui hram teh u, tiin a au nasa mai a. Mahse tumah chuan an pui ngam hauh lo. Laikunga chu thlamrelah chuan a invuan tang ve tang tang a. U Hrilkim, min han pui hram teh u, tiin a au lawm lawm reng bawk a. Hrilkima te chuan a au thawm chu an lo hre teh meuh mai. Mahse pui turin an che chhuak ngam lo a ni. Thlamah chuan mi pariat lai riakin mipa panga leh hmeichhia pathum an ni a. Mipa lah chu han ram vak chi leh sabei chi em em an awm bawk si lo. Tin, he sapui hi a chet nat thin em avangin a huhang chu an zo lo a ni ber mai. A phan chang ber Hrilkima chu a hlau ber berah tangin chutia a roreltu deuh ber tur leh hmalatu ber tur a hlau ber bera a tan takah chuan midangte pawh chuan an hlau zual ting mai si a. Thlam chhungah chuan an tawm thap mai a ni. Sapui lah chuan a saseh chu thlah mai tum hauh lo hian a seh nghet zual sauh sauh mai a, a pawtna telh telh mai bawk nen. Ke pali nei nge nge chu A sehtu zawk a ni bawk nen, a chan chu a tha deuh zawk a, Laikunga chan chu a chhe telh telh mai. Sakei chuan pawn lamah chuan hnuk chhuak hret hretin Laikunga chuan, U Hrilkim, ka ke ah chauh a la seh a nia, chhan theih ka la ni e, min han pui lul teh u, tiin a au lawm lawm a. Mahse Hrilkima te lah chu thehmeh ang hlauh mai hian an reh hmak mai si. Chutah an zinga pakhat chuan hlau aw khur dar dar chung hian, U Hrilkim, kan pui dawn lo vem ni? a han ti dak dak a. Hrilkima chuan, Zan thim hnuaiah leh nghal, silai pawh kan nei si lo va, engti chuanin nge kan tih bik chuan ang ni? a lo ti len hmuk mai si. A upa berin chutianga a tih takah chuan anni ho lah chuan an hlau ve tho si. An ngawi ta ngawt mai a. Laikunga chuan, U Hrilkim, khawngaih takin min rawn chhan hram rawh u. Thawm rawn nei ula a tlan chhe mai ang. Lo chhuak teh u, a rawn tih pawh chuan tumah chu thlam pawn lamah chuan an chhuak ngam der si lo. Sakei chuan Laikunga chu pawn lamah pawt chhuak zelin a tawpah zawng a phih chhuak ta nge nge a. A nghawngah chuan hapin an thi nghek mai a. Laikunga hnuk chu a chat zui ta. Sakei chuan hmun hla ah pawh kalpui duh lovin chulai hmunah chuan a ei ri ta bup bup mai a. Laikunga a ei thawm chu thlam chhunga mite pawh chuan an lo hre chiang kher mai. Hlavin an khur zawih zawih mai a ni. Mahse khuanu in zah a ngai nge? Sapui chuan Hrilkima thlam chu bei zui tawh lovin a pil bo san ta a. Khua a han var takah chuan thlam pawn lamah chuan an han chhuak a. Laikunga chu a lo chhungah ngei sapui chuan a lo ei a. A ei bang chu a lo darh nei nuaih mai. Hmeichhe ho hlau lutuk chu an khur zawih zawih mai a ni. A ruang sapuiin a ei bang chu fun khawmin hmanhmawh takin khaw lamah an hawpui ta a. Khua an thlen chuan an chin chu sawi loh theih ni hek lo le. Zan lama Laikunga sakei sualin a bei dan an han sawi chiah mai chu. Mipui mimir reng reng chuan an khawngaih hlawm kher mai. Hrilkima leh mipa dang riak ve ho chu an dem rawnin a ngam tlak deuh te phei chuan an chhal hial a, an zak hlawm hle a ni. Hrilkima nupui chuan, Mipa emaw pasalah ka neih ka lo ti che a, mipa pawh i tling thlawt lo a nih hi. Lo awm ila chuan ka theih tawp ka chhuah tur hi a nia tiin a pasal chu a hau a. Hrilkima chuan, Nangmahni ka ngaihtuah vang cheuin alawm ka chet chhuah loh. Lo boral ta ila, kan fate an la sen si a, intang hma ka ngaih vang a nih hi, a han tih chuan a nupui chuan thiante chhanna avang chuan lo van duai palh ta la, tun ai hian ka tuar lo zawk daih ang. Tunah hi chuan nangmah avanga ka zahna nasat zia hi ka tan tawrh zuah rual a ni lo asin tiin a chhang hial a ni. Pasal tha Kailianan an thu leh hla a han hre zet mai chu. A thinrim leh rilru na lutuk chuan a vai bel dawn a seh keh rawp rawp mai a. Thianten min chhan teh u, chhan tlak ka la awm e ti lawm lawm chung pawh a. Mipa chu zo zaiin a han chhan ngam loh chu a va han mak ngai em. Ka lo awm ve lo chu aw a ti vawng vawng mai a ni. Mipui reng reng chuan Hrilkima te chu an demin, pawn chhuah leh mi zinga awm nuam lo khawpin an en a. An chhungte nih pawh chu a zahthlak ngawih ngawih mai a ni. Sapui pawh chuan la duh tawk mai lovin, fehhawngte tihbuai chu a chingin, a chang leh lo chana lo beih thut te, an ran vulh lai laksak te chu chingin a huang tau sawt hle mai a. Khaw eng pawh zah zo tawh lovin, Khaw bul tak taka inlan te chu a ching chho ta zel nen. An mang ang lutuk chuan zau pawh sawi thei tawh lovin Bualung pasal tha te chu an va pur ta ngawt mai a ni. Lal Aithanga hnenah chuan kawlh kalin an khaw chanchin chu an sawi ta a. An thutlang kawm nan Lalpa, chutiang chu kan ni tawh a. Kan ran te pawh a chhun a zanin kan chhuah ngam meuh tawh lo va. Tin, khaw en lai pawhin dai hnaiah a rawn inlar ngamin min ti ral thi tak zet a ni. Kan pasal tha te lah an inhliam deuh vek tawh si a. Kan Lalpa mang angin i pasal tha leh i khawngaihna dil turin min rawn tir rawih mai a ni e, tiin an rawn kal chhan chu an han sawi a. Bualung Lalpa Aithanga chu chek tlak tlakin, A lo ni maw? Chutiang khawp chuan a ni maw? Chu sapui chuan chet a lak le. Ngawi tak rawh u. Ka pasal tha te leh mi huaisen te an inhuam phawt zawngin chu sapui chuan nuam a sa rei lawng e. Khawnge a pawimawh bawk a. Ka upa min za tlaia ngei hi zan in chu kan ti hah mai teh ang. Kan thu zawng zawng kha zan inah tlangval rual an len chhuah hmain Zawlbukah han kam thawt ta che. Kan pasal tha te an inhuam chuan Keini chuan kal ngei se tih kan duh a ni tih kha i rawn sawi tel ngei ngei dawn nia, a han ti a. Kan unaute hlau leh thlaphanga an awm laia pui thei lo nih te zawng a tlawm ngaihthlak loh emai, a han ti zui chuar chuar a. Zantirah chuan an khaw upa min zatlaia leh tlangpui khualte chu Zawlbukah chuan an rawn lang hlawl mai a. Chutia a zana zana an rawn lan takah chuan val upa te chuan lo chhawn thuaiin thunna tur te chu an lo kian sawk sawk a. Tlangval Zawlbuk kai tur te an kim thawkhat ta maw tihah chuan val upa pakhat chu lo ding chhuakin an lo ngawi thup mai a. Chutah val upa chuan, Khaile, naute u, hei, Kan upa ber Zawlbuk a rawn chuang kai tlat mai a, eng emaw sawi duh a neiin thil pawimawh a awm ngei turah ngai ila, enge a ni hian min han kam thawt dawn le? tiin upa min chu hun a han pe zui nghal a. Upa Zatlaia chu rawn ding chhuakin, Buallung tlangval mi huaisen teh u, hei, Kan khaw thenawm ten harsatna leh buaina namen lo an tawk a, in tanpuina beiseiin an lo kal a. Kan Lalpa ngei pawhin an thu leh hla hi a hre tawh a. Mahse, nunna chan theih thil a nih avangin tihluihna hmanga inkaltir chu kan Lalpa pawhin a duh bik lo va. Kan tlangval ten an thu hi hre ve phawt sela, chuta tlawm ngai thei an awm a nih chuan kal ngei sela a tha ang tiin thu min chah a ni. An buaina chu anmahni ngei hian han sawi nghe nghe se a tha ange, tiin a han sawm zui nghal a. Tlangpui val upa chu rawn ding chhuakin an khaw thil tawn chu ngaihnawm tak leh chipchiar tak hian a han sawi dap dap a. A thutawm nan Laikunga chanchin a han sawi kai zet mai chu Bualung tlangval rual thinrim leh rilru na lutuk chu an insum hlei thei lo va ni e. Pasaltha Thangkima chu rawn ding chhuak hluaiin miin mang angin chhan ka ngai e a tih lawm lawm pawh a, patling thankin tawhin an han chhan an han chhan ngam loh chu ka va han run em. Ka lo awm ve lo chu aw tiin Zawlbukah chuan a vei tawn sek mai a. Bualung tlangval rual te chu an thin a rim tlang hle a ni. Tlangval a naupang deuh insum thei lo chuan kan khuaah hian rawn tla ve se aw, a chaih ngatin kan lo chaih hlum tur hi a nia le, lo ti tawk te chu an awm nawk mai. Hmingthanga pawh chu a thin a rim ve hle mai a. Chhantu nei lo chunga chuti tak a sapui a han che mai chu a meiah ka chaih khawp ang mawle tiin a thianpa rammuai hriat tawk vel chuan an phun sap a. Upa Zatlaia chu rawn ding chhuak lehin, Khaikhai, inchhup hram teh u, kan thin a rip tlang tih zawng kan hria e. Mahse, tawng hi fimkhur tur a ni ngai e. A malsawm lo zawnga tawng te hi a awm ve bawk a nia tiin a rawn khap zui nghal a. Chutah Upa Zatlaia chuan, Aw le, eng pawh ni se, tlangpui sahuai bei tur chuan a kal ngam zawng ban han phar teh u, a han ti mai chu. Zawlbu chhunga tlangval awm ho chuan an ban an phar suau mai. Upa Zatlaia chuan, Aw le, in inpekna a lawmawm e. Amaherawh chu, kan zavai kal chi erawh a ni lovang. Kan pasaltha Thangkima hian a kal tur mi panga thlang sela, chung ho chuan sapui chu va bei rawh se. A kal lo te pawh kal ang tho a pawimawh leh huaisen in ni e. Nunau hin nunau te him nan khaw chhunga in awm a ngai a ni. Khaw thenawm kan nih avangin eng hunah pawh kan ram chinah a rawn tla lut ve thei reng tho a, chuvang chuan kan fimkhur pawh a ngai ang. Kan thu leh hla hi Lalpa hnenah ka thlen a ngai a, kan pasal tha hian min zui chho nghe nghe sela a tha ang e. Aw le, Lengi te run sang kai nuam u, tiin Zawlbuk chu an chhuahsan leh ta a. Lal upa leh an pasal tha ten Lal upa leh an pasal tha ten an chhuahsan hnu pawh chuan Bualung tlangval ho chuan nula rim pawh ngaihsak lek lo chuan Tlangpui khua thil thleng chu an sawi zui mam mam a, Laikunga chu an khawngaih hlawm hle mai a ni. Pasal tha Thangkima ten Lal in an han thlen chuan Lal Aithanga chuan, E kha, ka pasal tha te chu in rawn thleng ta maw? Lo kai rawh u tiin a lo chiau au zung zung a. Thut hmun te an rem fel hnu chuan Lalpa chuan, Pasal tha, kan thu chu khati kha a ni a, enge in thu tlukna ni ta le? tiin a han zawt a. Pasal tha Thangkima chuan, E Lalpa, i tlangval te hi an duai lo tlang em mai a. Chanchin an han hriat khan an thin a rim tlangin Sakei huai chu thah ngei tumin kal an tum vek mai. A lehlamah mi van duai tawh lai ni mah sela, kan tlangvalte huaisen zia a rawn lang thar leh a, a thlamuan thlak khawp mai, a han ti hmasa te te a. Lalpa chuan, A va lawmawm ve aw, amaherawh chu Lal ka nih avang ngawtin ka ti lui thei bik lo cheu a ni. Mi dangte chhan tura in inpek avangin ka lawm a. In Lalpa nih pawh nangmahni avang hian ka inchhuang thin reng a ni. Mi engzat nge kal dawn che u? Tu tu te nge kal ang che u le? tiin a han zawt leh a. Pasaltha Thangkima chuan, Lalpa, ralpui bei anga bawh hum hum tur a ni lem lo bawk a. Ka naute pahnih leh Pasaltha Zahnawlan a thian pakhat sawm sela, mi panga kan thawh chhuah theih chuan a tawk khat viau lawng maw? a han ti a. Lal Aithanga chuan, Aw le, i tih dan dan le, fimkhur takin va che ula, rawn hlawhtling mawlh ang che u, tiin a thlah ta a. Aw le, Bungkuana chu tikhan a lo tawp leh ta a, Bungsawmna in kan chhunzawm leh dawn nia.